Hei le, Kelvi International chu Zion Street leh Dawrpui Bara Bazar-a Kelvi Market-ah intan kan awm reng e. Mipa tan naupang atanga puitling hak awm chikimna ah hian sale runpui neih mek a ni. Branded coat suit ah za ah 30 atanga 50 inkar discount a ni a, coat sale cheng 2000 leh a chung lam a awm vek. Coat suit lei tan kamis a thlawna duh duh thlan emaw MRP chenga cheng 500 atanga cheng 1000 discount kalpui mek a ni. Tin siam that ngai a awm a nih pawhin kan siam sak thei e. Puan than duh thlan tur a awm bakah mahni duh dan angin order theih reng a ni. Mipa tan Mizo mipa inthuamna hrang hrang pawh kan nei bawk. Kelvi market a thil zawrh reng reng, man to taka zawrh a awm lo tih min lo hriat sak la, min han pan ve ngei dawn nia. In tan, kan tan, kan hnam tan, Kelvi International, Mizoram Court House, Dawrpui Bara Bazar, Aizawl. Bank rihriatna ah harsatna nei te kum 60 chuang lai lo enkawl tawh Millennium Hearing Centre, Millennium Centre Aizawl chuan khawvel thiamna hmasawnna ang zelin bank dar tha tak tak awmna hmuna zira mahnia tawng man fiah tura in adjust thei Artificial Intelligence, AI, hmang bank dar te, battery hmang leh hman ngai lo rechargeable bank dar te an nei a. Certified Audiologist hemi lama thiamna bik degree nei ngeiin a lo pui ang che. I mamawh dan milin duhthlan tur chi hrang hrang a awm a, i lei hnu kum engemaw chen thlengin harsatna i neih pawn an pui thei che. Bank kawm zeh chi, enkawl awlsam tak waterproof ni bawk, bank kua a hnawh chi, langsar lo leh lang thei lo chi te a awm vek e. Millennium Hearing Centre, D4 Millennium Centre, Aizawl, Phone, 8132840581. Inchhung, hall, biak in leh restaurant a hman atan a vawi khat nan Mizoram-ah Fanzart Luxury Designer Fan Showroom Zonuam Aizawl-ah hawn a ni ta. Fan thawm bengchheng ve lo, Whisper Quiet Technology niin Summer and Winter mode nei a ni a, clockwise leh anti-clockwise a vir tir theih. Current hmang tlem, a blade colour pawh i inchhung mila customize thei a ni. Dining room, kitchen, bedroom leh living room mila awmze neia design hrang hrang neia siam a ni. Ceiling hniam tan leh fan dahna tur siam lawk lo tan pawh harsatna a awm lo. I living room ceiling cheimawi nana chandelier ni bawk, fan ni tel bawk fandelier hi rawn lei ve teh. Remote control hmangin speed, direction leh lighting a control thei a. India ram hotel changkang leh milar te pawhina an intihhmuh mek hi i ban phakah a lo awm ve ta reng mai. Kan showroom ah a takin rawn hmu ve la, a chiang zawk ngei ang. Phone number 8697905810 leh 9233137933 ah biak theih reng kan ni e. Aizawla inchhung thuah mawina changkang leh incheina bungrua chi hrang hrang duhthlan tur tam si awmna hmun man tlawm leh tha, affordable price, Save Lines, Lunglei Road, Thuampuiah hian a awm reng e, rawn dawr ve ngei ang che. Inchhung cheina bungrua, premium level, tha chung chuang, tha changkang, chi hrang tam tak duh tawka thlan theihna, square feet 10,000 laia zau showroom, Save Lines, World Bank Road-ah a awm bawk e. A pan tawh thin ten an zawng chhang zel a nia aw, rawn pan ve ngei turin kan sawm a che u. Save Lines, Lunglei Road, Thuampui. Save Lines, World Bank Road, Fogland Park thlang. Ram chaw siam lama rintlak leh hming tha National Productivity Award tum nga ngawt dawng tawh, ISO certified ngat, Baramati Agro kut chhuak vawk chaw chu Mizoramah lei theiin a awm ta e. Baramati Agro vawk chaw hi i mamawh ang zelin a note chaw bik, starter, a than thatna puitu, grower, Talh an hun thlenga pek tur finisher te a awm a, Baramati Agro vawk chaw a chawm vawk te hi an thau nalhin an sa a muk tha a, an sa pawh a hang bik hle. Tin, an taksa a hriselin pul hri leh natna hrang hrang lakah a venghimin an taksa in natna hrik a do chak hle bawk. Pig feed popular leh sow feed te hi a that em avangin vitamin leh mineral hlawm tih hial a sawi a ni a, a chaw hi pek hnem a ngaih loh avangin a hek lo hle. A hlawm leh a mal a lei duh tan dawr theih kan ni a, Aizawl pawn kan thawn sak thei bawk e. Thara Feeds, Distributor Baramati Agro Ngaizel leh Thara Store Dawrpui. Kumin March thla a heroin kg li leh gram 724 man a nih chungchang thubuai chhuina kal zelah Enforcement Directorate in dan lova damdawi supply kaihhnawihah Henry Lalbiakzinga leh a thawhpui Mizo pali te bank account a hrensak. Chief Minister Pu Lalduhawma chu Bharat Scouting Guides hmalakna a a thawh that avangin Bharat Scouting Guides chawimawina sang ber Silver Elephant Award hlan a ni. Tun thla ni li atanga West Bengal-a Electoral Roll en nawn peh puithlana kal mek kaihhnawihah Election Commission hnuaia Booth Level Officer paliin nunna an chan tawh. Cyclone Ditwah in Ningani atanga a nuai avanga Sri Lanka a chhiatna thlengah vawiin thleng khan mi 120 chuang an thi tawh. Zona chhungkua te chibai ule Zorinpui Hlawndo ka ni a, chanchin thar i lo ngaithla ang u. Kumin March thla a heroin kg li leh gram 724 man a nih chungchang thubuai chhuina kal zelah Enforcement Directorate in dan lova India leh Myanmar inkara damdawi supply kaihhnawihah Henry Lalbiakzinga leh a thawhpui Mizo palite bank account a hrensak. New Delhi-a Enforcement Directorate thuchhuahin a tarlan danin Prevention of Money Laundering Act, PMLA, 2002, 2002 in thuneihna a pek angin Ningani khan Enforcement Directorate hnuai thawktute chuan Mizoram chhunga Aizawl leh Champhai bakah Assam-a Karimganj leh Gujarat-a Ahmedabad-ah te dan lova damdawi supply-na a sum chet velna kaihhnawih dapchhuah beihpui an thlak a. Henry Lalbiakzinga leh a thawhpui Mizo pali Laltluangzela, Benjamin Lalawmpuia, Zodinthara leh Lalrampari te hian kum 20 sawmli kum 20 24 25 chhung khan Gujarat-a Krishiv Enterprises atangin methamphetamine siam chhuahna pseudoephedrine tablet leh caffeine anhydrous cheng vaibel chhe li leh nuai 54 hu an lei ngei tih an hmu chhuak a. Mizorama Bill Enterprises, RK2 Sister Store, LH Pharmacy leh KC Pharmacy te chu Kolkata-a Mohammed Zafar hminga awm Mahasin Trade Com nen an thawk ho ngei tih an hmu chhuak bawk. Enforcement Directorate chuan dan lova damdawi supply te hi Myanmar-ah sawngbawlin an siam zawh hnuah Mizoram kaltlanga thawn chhuah leh a ni a. Heng dan lova ruihhlo tawlhna a sum chet velnaah hian bank account 21 chu Prevention of Money Laundering Act tlawh chhan a hren sakin hemi chungchang hi an chhui zui mek tih an tarlang bawk. Chief Minister Pu Lalduhawma chu Bharat Scouting Guides hmalakna a a thawh that avangin Bharat Scouting Guides chawimawina sang ber Silver Elephant Award hlan a ni. President Pi Draupadi Murmu hovin Uttar Pradesh khawpui Lucknow-ah nimin khan Bharat Scouting Guides kum 60 kum 60na lawmna leh 19th National Jamboree hman a ni a. Inkhawmah hian Chief Minister Pu Lalduhawma pawh telin Bharat Scouting Guides chawimawina sang ber Silver Elephant Award hlan a ni. Chawimawina lehkha a an ziah danin Chief Minister Pu Lalduhawma chu Bharat Scouting Guides hmalakna a thawh that chung chuan avanga he chawimawina hi hlan a ni. Chief Minister chuan Mizoram mipui khua leh tui tha, ram leh khawtlang tana inpe zo em em, midangte nena thawh ho thiam, mahni inphata midangte tanpui tura inpeih reng thin te vangin he chawimawina hi an pe nia a hriat thu a sawi a, a hma hlawhtlinna a ngai lova. Mizoram mipuite hlawh chhuah zawk a nih thu sawiin Mizorama Bharat Scouting Guides hotute leh Sports and Youth Services Department te thawhrimna ah lawm thu a sawi bawk. Sorkar thuchhuah tarlan danin Bharat Scouting Guides chawimawina sang ber Silver Elephant Award hi Mizo zingah mi pasarih in an lo dawng tawh nia hriat a ni. Champhai District NGO Coordination Committee in Mizoram State University Eastern Campus Champhai a din turin Chief Minister an ngen. Champhai District NGO Coordination Committee hian Mizoram State University Eastern Campus Champhai a din tur a ngenna lehkha tunkar Nilaini khan Chief Minister hnenah an thawn a. An lehkhaah chuan sorkar laipui National Education Policy 2020 a ruahman angin Affiliating University ti tawpin University hrang hrang din tura a tih angin Mizoram sorkar ngei pawhin Mizoram State University a din chu lawmawm an tih thu leh puitling thuai thei se an tih thu an sawi a. Champhai chu Mizoram khuaah a lian ber pathumna ni mekin an thang chak hle a, khawchhak lam nen insum dawnna hmunpui niin Border Trade ah pawh sorkar laipui thlenga a ngaih pawimawh khua a nih thu sawiin Government Champhai College pawh Mizoram College hlun leh upa pawl Mizoram State College a upa ber dawttu niin kum 1971 a din a nih mai bakah Khawchhak lamah chuan College changtlung leh campus nei tha ber tia chhal thei hial a nih thu an sawi. State University din a nih dawn takah chuan Government Champhai College chu ti changtlungin Eastern Campus din a remchang tak a nih thu leh chumi atana an mamawh hrang hrang te an tarlang a ni. Champhai District ngo Coordination Committee chuan Mizoram sorkarin Aizawl mai ni lo, District dangah Mizoram State University hial din an rawt takah chuan Champhai khua pawh din awmna ber pawl an nih thu an sawi a. Champhaiah hian Mizoram State pum huapa thil pawimawh engmah dah a nih ve loh avangin Mizoram hmasawnna te chu khawchhak lamah thleng ve se an duh thu sawiin Mizoram State University Eastern Campus Champhaia dahsak ngei turin an ngen a ni. Mamit District Thalai Pawl pawhin Higher and Technical Education Minister Doctor Valalthlana hnenah State University Western Campus Mamit a din a nih theih nana hmalak pui turin an ngen. Mamit District Thalai Pawl hruaitute chuan an President Pu K Lalthangmawia hovin nimin tlaiah khan Higher and Technical Education Minister Doctor Valalthlana hi a pisa an hmu a. State University dinna tur The Mizoram State University Act 2025 chu a tul anga siam that a nih tur thu Chief Minister in tun hnaia a sawi anga siam that a nih dawn chuan Mizoram-a Aspirational District awm chhun zirna ah pawh nasa taka dawm kan ngai. Mamit District tan State University Western Campus dina Pro Vice Chancellor enkawlna hnuaiah State University School pakhat tal din ve a nih theih ngei nana hmalakpui turin an ngen a, State University Act siam that tura hei hi hre reng a, A tul anga theihtawp chhuahpui turin Minister hi an ngen a ni. Mamit District thalai pawl hruaitute chuan beiseina sang tak nen State University Act siam that tur chu an thlir reng dawn a, an ngenna pawh a hlawhtlin ngei an beisei thu Doctor Valalthlana an hrilh a ni. Territorial Army Aizawl Company Officer in Charge Lieutenant Colonel Goldie Bora an Territorial Army Home and Heart lak thawh khatna chu tluang takin an kalpui mek a, Physical leh Medical test zo felin nakum January ni 18 ah written exam buatsaih a ni dawn tih a sawi. Vawiina a pisa thuthar lakhawmtu thenkhatin an kawmnaah Lieutenant Colonel Goldie Bora chuan Mizo Territorial Army atan mi 2700 chuangin hming an pe a, heng zinga tam takin Physical leh Medical test paltlangin written exam an hmachhawn dawn tih a sawi a. Territorial Army lak hna kalpui mek chu a felfai thu leh an hotute pawh an lawm thu a sawi a. Mizoram Youth Commission-in Territorial Army Hna lak meka written exam hmachhawn turte tan crash course an siam chu lawmawm a tih thu leh an mamawh hrang hrangte an theih anga an pek tur thu a sawi. Lieutenant Colonel Goldie Bora chuan hna lak ringawt an buaipui lo tih sawiin Aizawla an rawn luh tir atangin hmun hrang hrangah vantlang tana thil tha tiin outreach hun hrang hrang 27 lai an huaihawt tawh tih a sawi a. Territorial Army hma Territorial Army hna laka tel tumte tan pre-recruitment course buatsaihin pre-recruitment a tel mipa 75 zinga 48 leh hmeichhia 20 zinga 19 te chuan physical leh medical hi an pal tlang tih a sawi bawk. Puan tawh thin angin Territorial Puan tawh thin angin Territorial Army Home and Heart lak thawhkhatna hi tun thla ni 15 atang khan tanin Mizoram sorkar leh 166 Infantry Battalion Territorial Army, Home and Heart Assam tang dunin an buaipui a, a tirah mi 70 lak tur tih chu 154 ah tisangin Territorial Army General Duty 144 lak tur a ni a, an zinga pakua chu hmeichhia an ni dawn a ni. Aizawl khawpui chhunga PHE tui sem tichangtlung turin hmun hrang hrangah pipe phum mek a ni. Saski. 2024 25 hnuaia cheng vaibel chhe 47 point pariat bial hmuh hmanga Strengthening of Aizawl Water Supply Scheme hnathawh mek hi tun thla ni 13 zan khan PHE Minister Professor Lalni Lawman Chaltlang Dawrkawnah a lo hawng tawh a. He hmalakna hi PHE Aizawl Watson Circle hnuaia Division 3 in ngawrh takin an thawk mek a ni. He hmalakna hnuaiah hian Aizawl Water Distribution Division North chuan Laipui tlang tuizem atanga Durtlang Booster, Zemabawk Zonal Tank, Thuampui Zonal Tank leh Birotlang Feeder pekna tur pipeline kilometre 18 point paruk a thui phum a ni dawn a. Hei bakah hian Falkland-ah Zonal Tank litre nuaih thum dawng siam a ni dawn a. Hemi hmang hian chhungkaw 1100 chuangin tui hniang hnar zawk an dawng thei dawn a ni. Chaltlang atanga pipe phum hi PWD, PNE, Traffic leh Geologist bakah a paltlang Local Council nen tang hova thawh mek a ni a. Laipui tlang atanga Zuangtui leh Zemabawk thleng tur pipe hi zan dar sawm atanga zing dar ruk thleng thawh thin a ni a. Bawngkawn atanga dur tlang road ah pawh chhun zan zawma hnathawh mek niin hnathawh a nih vanga kawngkhu leh lirthei chet velna a harsatna thleng bakah ri bengchheng awm thei chungchangah PHE chuan mipui hriatthiamna a ngen a ni. Aizawl Water Transmission Division hnuaiah Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase Two tui khuahna awmsa chu RCC hmangin an ti sang dawn a, tui litre nuaih zakua a len belh thei dawn a. Hei bakah hian Phase Two Water Treatment Plant-ah tui luang leh tui quality velna khawl dah tur niin. Submersible pump set pathum bun a ni ang a, Serlui tuinu paihna tur drain system siam a ni dawn bawk. Aizawl Water Distribution Division South pawhin Lungleng, Samtlang, Chhimphei pipeline ramhnuaia kal mek chu Samtlang kawngpuiah kilometre hnih point pakua thui an phum dawn a, tuikhuah tlang atanga tui pekna pressure nat zualna lai pawh pipe thlak tura ruahman a ni. Venghnuaiah zonal tank litre nuaih nga dawng leh mel thumah litre nuaih hnih point nga dawng siam a ni dawn bawk. Indian Red Cross Society, Mizoram State Branch Annual General Meeting hmasa ber chu vawiin khan Larsap General Doctor Vijay Kumar Singh hovin Raj Bhavan Durbar Hall-ah neih a ni. An thutkhawmnaah hian Indian Red Cross Society, Mizoram State Branch President ni bawk General Doctor Vijay Kumar Singh chuan tun hnai hun reilote chhunga IRCS, Mizoram State Branch hmalakna fak awm a tih thu a sawi a. Tun aia member tam zawk leh hmalakna tam zawk an neih theih nan Red Cross Society awmzia kalphung leh hlawkna te puan zar tam a tul thu a sawi. Larsap chuan member te chu hmabak tam tak a la awm avangin invuih phur tawn thin turin a chah a, hna an thawh tam chauhin hriat an hlawh dawn a, Red Cross Society zawmtu pawh an nei belh zel dawn tih sawiin an thutkhawm leh hunah hmasawnna nasa zawk a hmuh ngei a beisei thu a sawi. Larsap hian IRCS Mizoram State Branch, INPR leh ZMCNH te tang ho buatsaih First Aid Tutorial Video paruk a tlangzarh nghal a, rikrum thil a thlen huna che chhuak thei tura Mizo tawng ngeia inzirtirna First Aid Tutorial Video paruk lai tlangzarh a ni chu lawmawm a tih thu sawiin tangkai taka hmang turin mipuite a chah a ni. Vawiin IRCS Mizoram State Branch Annual General Meeting-ah hian tun dinhmunah IRCS Mizoram State Branch hnuaiah Life Member 18 leh Aizawl khawpui chhung College pathum, Government Aizawl College, Government Aizawl North College leh Government T Romani College atangin Youth Red Cross Unit member za chuang hret an awm mek thu tarlan a ni a. Member neih belh dan tur te sawi hovin Aizawl District mai bakah District zawng zawngah Deputy Commissioner kaihhruai Red Cross Society din vek a nih theih nana hmalak ni se an ti a. Zau zawka tan lak a nih theih nan yma leh Tlawmngai pawl dangte nena thawh ho dan ngaihtuah ni se an ti bawk. Thutkhawmnaah hian IRCS Mizoram State Branch Managing Committee Chairman Pu H Lalengmawia, Secretary Doctor Chawnglungmuana leh Treasurer Pu Francis Lallawmkima te pawhin thu an sawi a ni. MZP in Inter High School Quiz 2025 an buatsaih chu nizan khan zawh fel a ni a, CLS Academy pakhatna an ni. Ignite Studio-a MZP Inter High School Quiz 2025 final hi INPR Minister Pu B Lalchhanzavana hmanpui a, zirlaite chu tum mumal tak nei a, nasa leh zuala tumruhna tak tak nena lehkha zir turin a fuih a, harsatna leh retheihna karah pawh tih tak tak nei nena harsatna te hmachhawn thin tur leh tlawm lo turin a fuih a, zirna a hlawhtling turin eng harsatna mahin mi tumruhte a dang zo ngai lo tih a sawi. Pu B Lalchhanzova chuan zirlaite leh Mizoram zirna in hma a sawn phahna tur a nih chuan tunlaia sawi hlawh tak MPSC syllabus tih danglam thlenga hmalak a tum thu a sawi a, zirlai harsatna tawkte tana MZP in Students Aid Fund an siam chu ropui a tih thu sawiin hemi atan hian theihtawp a chhuah tur thu a sawi. MZP President Doctor C Lalremruata pawhin zirlaite chu Lehkhabu chhung chauh ni lova an zirlai piah lam thil te pawh chhiar a hre zau deuh deuh turin a fuih a. Students Aid Fund an siam chu zirlai harsa te tana buatsaih a nih thu sawiin sum harsatna avanga zirlai zir chhunzawm duh ngawih ngawih ten an zir zawm thei lo thin chu MZP chuan pawi a ti a. An harsatna te chu kiang turin Students Aid Fund hmanga puihna pek an tum thu a sawi. MZP Inter High School Quiz 2025 final ah hian sikul pathum CLS Academy, Mount Carmel School leh Saint Lawrence School te an inel a. CLS Academy chuan lawmman pakhatna lain sumfai, cheng singthum bakah thuziak leh trophy an dawng a. Mount Carmel School chu pahnihna Mount Carmel School chu pahnihna niin sumfai, cheng singhnih, trophy leh thuziak an dawng a. Pathumna Saint Lawrence School in sumfai, cheng singkhat bakah trophy leh thuziak an dawng bawk a ni. MZP Inter High School Quiz hi kum 2010 atang khan buatsaih tan a ni a, kumin ah hian sikul 23 aiawh te an tel a ni. December ni ruk zana Aizawl lam muala Mizo Idol Concert ticket lei theih a ni tawh. Thla leh December ni ruk zana Mizo Idol Concert chu Aizawl lam muala buatsaih a ni dawn a. Hetah hian kumina Mizo Idol thlanna a top ten te bakah Judge pathum, K Hminga, Jaui leh Hmingtea te bakah Saka Siampui Ralte, Aengi leh Rosaline te an zai dawn bawk a, DJ Kimochi pawh a inlan dawn a, ei tur leh in tur pawh buatsaih niin. Food stall thahnem tak siam a ni dawn a ni. He concert ticket hi www dot markevents dot org ah lei theihin a awm tawh a. Mipui nawlpui lei theih turin general ticket cheng zahnih man a awm a. Stage bul hnai artist ten an kal pawh theihna turah fan pit ticket tlem a zawng siamin cheng sang khat man a ni a. VIP ticket lam mual chhung parking a lirthei dah theihna keng tel a awm bawk. Naupang kum sawm hnuai lam tan ticket hran lak ngai lovin ticket pakhat hmangin a thlawnin naupang pakhat zel a hruai luh theih dawn a ni. Mizo Idol concert ah hian ticket leitute tan scooter dawn theihna siam a ni a, ticket category eng pawh leituten Zote Honda atangin Honda Dio 125H Smart scooter an dawng thei dawn a, concert zanah hian thum vawr nghal tur a ni a, concert chhimtu a hmuna awm ngei hnenah scooter hi hlan nghal a ni dawn a ni. Lai Autonomous District Council hnuaia Member of District Council inthlanpui atana inbuatsaihna kal zelah vawiin khan District Level Standing Committee an thukhawm. Vawiina Lawngtlai DC Conference Hall-a thutkhawm hi Lawngtlai District Election Officer Pu Doni Lalruatsangan a kaihruai a, felfai leh tluang taka inthlan huaihawt a nih theih nan Election thawktute leh NGO te thawhhona leh theihtawp chhuahnaah a lawm thu a sawi a. Model Code of Conduct khauh taka kalpui mekin Zawm a hlawh leh political party te pawhin an zawm tha hle a, a hriat thu sawiin NGO leh official te inkara thawhhona tha a awm zel theih nan kawng engkima infin chhuah tawn turin a chah a ni. Lawngtlai SP Pu PC Lalchunglura pawhin inthlan atana inpuah chahna kal mekah dan leh thupek enkawhna lamah pawh theihtawp chhuah mek a nih thu a sawi a, inthlana duty tur te pawh ruat fel vek tawh niin a tul dana zira duty indah belh zel theih a nih thu leh heng duty tur te pual hian naktukah intuai tharna hun buatsaih a nih tur thu a sawi. LADC inthlanpui duty tur polling team te tan training vawi hnuh buatsaih tawh niin kar thar thaw tani atangin anmahni duty na tur panin an chhuak tan tawh dawn a, Polling team te bakah hian security leh driver te chuan vote thlak tawhin vawiin lamah pawh vote hi thlak chhunzawm a ni. Candidate te senso pawh vawi hnih en dik tawh niin Thawhtanni hian en dik a ni leh dawn bawk. Khawlai Lung Bung Hmun Branch yma Hall chu Serchhip DRDO Project Director Doctor Malsawmtluanga Fanchunin vawiin khan a hawng. Yma Hall hawnna inkhawmah hian Doctor Malsawmtluanga Fanchun chuan Mizo khawtlang inrelbawlna atan Yma chu an pawimawh tih a sawi a, hnam rohlu, vawngnungtu leh khawtlang tana danglamna thlen theitu an nihna hre reng tura chahin khawvel danglam zelah zirtirna dik leh a tha zawnga khawtlang kaihruaitu ni tura theihtawp chhuah turin kalkhawm mipuite a chah a, khawtlang nuam nei turin inchhungkhura nu leh pa te thu awih leh khawtlang hruaitute thu awih a pawimawh ang thovin sawrkar hnathawkte pawhin an hotute thu an awih a tul thu a sawi a, thalaite chu ram hmalam hun hriltu an ni ang a. Nun dik leh taksa hriselna ngai pawimawh a, ngaihsan tur dik ngaihsanna chang hre turin a fuih a ni. Bunghmun Branch yma Hall hawnna inkhawm hi an Branch yma President Pu Ziak Hmingthanga'n a kaihruai a, an huam chhunga zirlai ti tha te an chawimawi nghal a ni. Kum Sanghni Sawmpakua July ni khat khan khatih laia RD Minister Pu Lalruatkima'n Khawlai Lung Bunghmun Branch yma Hall sakna atana lung a lo phum tawh. Mlf an atangin cheng nuai khat leh Rurban Mission atanga cheng nuai khat an hmuh bakah khawtlang mipui sumtuak tlingkhawm leh kum sangni 23 a Social Welfare and Tribal Affairs Department in Article 3 Article 275 Clause 1 hnuaia cheng nuai 42 leh singli a pek hmangin hall hi sak a ni. Zoram Drivers Union Serchhip Sub-Headquarters din champhak vawi 50 na hriatrengna lungphun chu Serchhip Bawrhsap Pu Paul L. Khuman tukin khan a hawng. Serchhip tuikhuah venga ZDU runa Golden Jubilee lungphun hawnna inkhawmah hian Serchhip Bawrhsap chuan ZDU member te Jubilee chibai bukin pawl nung leh chak tak an nih zel a duhsak thu a sawi a. Eng pawlah pawh hruaitute mawhphurhna a sang a, sawrkar dan te an hriat belh a tul hle tih sawiin hma an lakna apiangah dan hnuaiah a nih zel a ngai a ni, a ti. Golden Jubilee lungphun hawnna inkhawm Mizoram Drivers Union Serchhip Sub-Headquarters President Pu H. Malsawman a kaihruai a ni. Agriculture and Farmers Welfare Department hnuaia Green Ag Project in thlasik thlai chin dan zirtirna khaw pariatah an buatsaih. Green Ag hnuaia hmalakna kal zelah khaw pariat, Under Manik Rajiv Nagar Tuipui Bari, Damparengpui, New West Phaileng, Kawnmawi, Lallen leh Phuldungseiah te thlasik thlai chin dan hi kut hnathawktute zirtir an ni a. Hemi rual hian Village Implementation Committee staff te nen an inkawm a, an hmasawn dan tur an sawi ho. Green Act hnuaiah hian Mizorama tual to thlai chi hrang hrang te enkawl dan leh a chi sawngbawl dan te zirtir thin an ni a. Damdawi emaw, tur emaw hmang lova ramhmul damdawi hmanga enkawl dan uluk taka zirtir an ni a, lei tihthat dan pawh zirtir an ni bawk. West Phaileng Presbyterian Kohhranin an kum zatlin vawiin khan an lawm a, Mizoram Synod Moderator Rev. RC Lalnghakliana'n a hmanpui. Mizoram Synod Moderator Rev. RC Lalnghakliana hian Centenary hriatrengna lungphun hawngin Pathian thuchah a sawi a, Centenary Souvenir tlangzarh a ni bawk. West Phaileng Presbyterian Kohhran Centenary lawmna ah hian West Phaileng bialtu Pastor leh Pro Pastor lo ni tawh te leh he Kohhrana lo lawi tawh mi eng emaw zatin an hmanpui a, Tlaiah Centenary lawmna ruai ropui an chheh nghal a ni. West Phaileng Kohhran hi kum 1925 a din niin Pastor bial thut hmun a ni a. Tunah hian dan zawkim 429 an awm a, Kohhran member zawng zawng 585 an awm mek a ni. Congregational Church of India Maraland Kristian nu pawlin an tinchangphak kum 75 na an lawm. Congregational Church of India Maraland Krizianopi Kristian nu pawl hi Kum 1900 sawma khan Serkawr Lalnu leh a thianten Serkawr khua an din a ni a, Platinum Jubilee pawh hi Serkawrah lawm a ni a, ningani zan atang khan a lawmna hi tanin naktuk thleng a awh dawn a ni. Nimin a lawmna inkhawmah KNP dintu Piseina Chawza lungphun hawn a ni a, he lungphun hi Congregational Church of India Maraland Assembly Chairman Upa LP Junior chuan a hawng a ni. Khawchin i lo thlir ho ang u. State Meteorological Centre, Mizoram Science and Technology a chhinchhiah danin vawiin khan Aizawlah khawlum lai berin Celsius degree 21 a ni a, a vawh ber laiin Celsius degree 15 a ni. Naktuk Pathianni-ah chuan khawlum lai berin Celsius degree 27 vel a vawh ber laiin degree 12 vel a nih rin a ni a. Zing dar nga leh minute 44 ah ni a chhuak ang a, tlai dar li leh minute 32 ah a tla leh ang. Khawchin thlir lawkna Regional Meteorological Centre, IMD, Guwahati-in a hmuh lawk danin naktukah Mizoram pumah khua tha tur a rin a ni. Fakna hun i lo hmang lawk ang u. Chanchin lawmawm tam tak hrilh tur che kan nei lo. Hei erawh kan hrilh thei che. Tata Hitachi chuan Mizorama automobile workshop upa ber Liando Auto Works chu dealer atan an rawn hmang ta. Tata Hitachi excavator eng model pawh mamawhna i nei a nih chuan Liando Auto Works hi pan la, A chhanna an lo pe ang che. Rubber track pads hmang, kawng black top a harsatna nei ve lo pawh kawltu an ni. Liando Auto Works chuan Tata Hitachi spare parts a harsatna i tawh loh nan theihtawp chhuahpui che an intiam e. Liando Auto Works, Tata Hitachi dealer for Mizoram, Zemabawk leh Skulpuikawn Mission Veng Aizawl. Am I just a 9 to 5 guy? Or the one who wants to feel the high? Do I like to turn it up? Or do I like to turn it down? What do I want most? In sak i tum hnai em? I budget mil tur ang zelin i in kan sak sak thei che a. I buai ngai miah lovin a bul atanga a tawp thlengin engkim kan buaipui sak thei vek a che. AMC permit thlengin kan buaipui thei vek bawk. I in bang atana tha em em, zangkhai leh tha bawk si, khawlum laka in vawng dai thei, waterproof, soundproof ni bawk, EPS panel hmangin i in kan sak sak thei bawk che a. EPS form hmanga ceiling siam hi an intihhmuh mek zel bawk. Khiangte Construction Private Limited Mission Vengthlang Aizawl. In inchung a lei kem, a lei ken buaina a thlen thin che em? Fcup Sanga Enterprise kum 20 chuang waterproofing agent lo ni tawh te chuan waterproofing man man takin kan tihsak thei reng a che u. Tanky leak, inchung leak, bang dam lutuk vanga buaina thleng thei leh tui leakna hrang hrang kan siam tha thei reng e. Phone number, 9538278474, 8622916162. Tun thla nili atanga West Bengal-a Electoral Roll ennawn beihpui thlakna kal mek kaihhnawihah Election Commission hnuaia Booth Level Officer pali in nunna an chan tawh. Report a tarlan a nih danin West Bengal, Murshidabad district-a booth level officer pakhat Zakir Hussain chu nimin khan lungphu chawl vangin a thi a, Ningani khan a hnathawhna hmunah a awm a nat thut avangin damdawi in panpui niin Ningani zan khan damdawi inah hian a boral a, a thihna chhanah hian a chhungte chuan ama hna pangngai sikul zirtirtu hna leh Election Commission in booth level officer atana a ruat ang a, tun hnaia electoral roll ennawn beihpui thlaknaah hna tam tak a neih belh avangin a rilru leh taksa nasa taka a hah phah thu an sawi a, sikul lama a hna chhawk zangkhai then tura sikul thuneitute a ngenna chu pawmsak a nih loh avangin a thih phah ta niin an sawi a ni. Tun thla ni li atanga West Bengal-a electoral roll ennawn beihpui thlakna kal mekah Purba Bardhaman district-a booth level officer pakhat chu lungphu chawl vang vek hian a lo thi tawh a, Nadia district leh Jalpaiguri district atangin BLO pahnih chuan an hna hau tak tak avang hian mahni an lo intihhlum phah hial tawh a, tun kar tira Bongaon-a vantlang inkhawmah Chief Minister Mamata Banerjee chuan electoral roll ennawn vang hian BLO thi an awm thu leh damdawiin a enkawl ngai eng emaw zat an awm thu a lo sawi tawh a. Election Commission in hun tiam rei lo te chhunga hna hau tak tak thawk tura BLO te a tukna chu a dem thu leh a rang thei ang ber a tih tawp a phut thu a lo sawi tawh a ni. Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah an sorkar laipui chu a lo intiam tawh anga state puitlinga Jammu and Kashmir hlangkai leh turin a ngen. Vawiina thuthar thehdarhtute a kawmnaah Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah chuan state puitlinga Jammu and Kashmir hlankai chungchang chu kumin April thla a Pahalgam inpawngkahna leh tunhnaia Delhi khawpuia thihchilh bawm tih puahna nen sawizawm a ni fo chu pawi a tih thu a sawi a. Jammu and Kashmir-a kum ruk chhung thuneihna a lo chelh tawh chhungin hetiang pawikhawihna lian tham hi a thlen loh ngai lo thu a sawi a. Jammu and Kashmir-a mipuite thlantlin sorkar ding mek chu venhimna lama thuneihna neitu a nih loh thu sawiin sorkar laipui chu a lo intiam tawh ang a, state puitlinga Jammu and Kashmir hlangkai leh turin a ngen a. Venhimna lama state sorkar chu a hlawhchham a nih chuan UT-a dah let leh turin parliament leh sorkar laipui chu thuneitu a nih thu a sawi. Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah chuan state puitlinga J&K hlankai lehna Parliament-a tiam a lo nih tawhna chu J&K tan chauh ni lovin ram mipuite hmaa intiamna a nih thu a sawi a. Supreme Court-in state puitlinga a hlankai lehna tura tul nia a sawi pathum zingah pahnih bial thensawm, delimitation, leh inthlan chu felfai taka zawh fel a ni tawh tih sawiin a pathumna state puitlinga hlankaina chauh hmabak a awm tawh laia Sorkar Laipuiin heti lam hawia hmalakna a nei miah lo chu hriatthiam harsa tih thu a sawi a. Sorkar Laipui chu a thutiama a din ngheh ngam loh an rin phak loh rualin bjp an thlantlin loh vanga mipuite hremna a nih thu tlang taka an sawi ngam a nih chuan an pawm thiam tur thu a sawi a ni. Bay of Bengal chhim thlang lama thlipui na tak inmung mek Cyclone Ditwah in Sri Lanka a chhiatna namen lo a thlen hnuah ram chhung chhim lam a pan mek avangin Venthawn thilah inralring tura hriattirna tih chhuah a ni. Cyclone Ditwah hian Puducherry atanga kilometre 300 vela hla lo thleng tawhin hmarthlang lam a pan mek a. Zanin atanga naktuk Pathiani chhung hian Puducherry bakah Tamil Nadu hmar lam leh Andhra Pradesh chhim lam hmun thenkhat a nuai dawn nia khawchin thlir lawkna in a sawi avangin mipuite chu inralring tura hriattir an ni a. Chhanchhuaktu pawl te pawh chhiatna thleng thei laka inralring mekin Rang taka che chhuak thei turin an inpawh a chah mek a ni. Vawiin thleng khan Chennai-ah chuan thlawhtheihna thlawk chhuak tur 54 cancel niin tuipui kam hnaih lama railway vak pawh tihtawp lai lawk a ni tawh a. Zirna in leh puipunna hmun dangte pawh khar a nih bakah sangha mantute pawh ram chhung tuipui kam hmarchhak lam atanga insaseng tura hriattir an ni. Delhi boruak chhe zel tih ziahawmna turin mithi ruang halralna ah thingfak aiah bawk ek tlang hman a ni dawn. Delhi Municipal Corporation hnuaia Public Health Department thukhawm chuan Delhi khawpuia ruang halna hmunah thingfak aiah bawk ek tlang hmanna tur ruahmanna chu an pawm a. Pilot project anga kalpui tur niin bawk enkawlna hmun cow shelter pali leh ruang halralna hmun pali ah kalpui niin hemi atan hian bawk ek tlang siam chhuahna khawl engemaw zat sem chhuah a nih bakah Delhi Municipal Corporation hnuaia bawk ek sawmbawlna changtlung tak din tum a nih thu an sawi. Delhi Municipal Corporation-a Standing Committee Chairman bjp hruaitu ni bawk Rajpal Singh chuan he hmalakna hmang hian Delhi khawpui boruak tih thianghlim a nih bakah boruak chhe zel tur venna tha tak a nih tur thu a sawi a. Ruanghalna hmun pakhat Kalkaji Crematorium-ah kum li kum nga liam ta chhung khan hlawhtling taka en chhin mek a nih thu a sawi. Fakna hun nei lo hmang lawk ang u. Thalai te tui tih zawng snacks thar a chhuak e Jackpot siam cheese ball leh fireball kur kur. Insum duh suh vawi khat ei lai i zawng chhang ngei ang. Engtik lai pawh ei chi Jackpot Snacks. Potato sticks, ghost pepper, fire balls, cheese balls, fiery crunchy stick, chilli lemon, red chilli chatka, chi hrang hrang a awm theuh mawle. I hun hlu tak hman tangkai nan Jackpot Snacks. Kimte Enterprise Kulikawn Ngaizelah square pipe, round pipe leh rectangular pipe, inchung structure, railing, bar leh chi dang hrang hrang siamna tur thir tha ber Nizon ISI kan kawl e. Inchung rangva roofing JSW ISI India ram puma hriat lar kum sarih chhung kan lo zuar tawh a, mahni duh zat se Mizoramah kan siam ve thei ta. Aluminium rolling shutter, zang leh tha, rangva tuidawn, world class Euroguard UPVC material in ruahtui lo khawl ve ta che. Wholesale leh retail in kan pe thei e. Rintlaka sumdawng F. Hramvela Industry chuan Mizorama a hmasa ber tur leh North East-a a pahnihna turin Plasma Laser Cutter khawl a bun fel ta. Steel, Stainless Steel leh Aluminium hmanga siam chi Gates, Bars, Railing, Partition leh thil dang eng pawh i duh ang design sawi la, Plasma Laser Cutter hmangin an lo siam sak zel ang che. Phai lamah chauh an siam thei emaw kan tih thin kha F. Hrangvela Industry chuan i ban phakah a rawn hung ta e. F. Hrangvela Industry a par khat la Aizawl. LBH Suzuki presents MSSC Golden Jubilee Celebration vawi 32 na MIMSA Racing Championship 2025 chu Tuirial Airfield-ah ni thum atanga ni ruk December hian neih a ni leh dawn ta. He hunah hian bike leh motor intlansiakna neih a ni dawn a, concert ropuiin a chhunzawm nghal ang. Racing hmuhnawm tak tak en tur a awm dawn a ni. Tin, Suzuki lirthei neitute tana buatsaih intihsiakna te pawh a awm tel dawn bawk e. Mipui zawng zawng he hunah hian lo tel vek turin kan sawm a che u. Cyclone Tituai in ningani atanga a nuai avanga Sri Lanka a chhiatna thlengah vawiin thleng kha mi 20 chuang an thi tawh. Sri Lanka Disaster Management Centre chhinchhiah danin mithi finfiah tawh hi 23 niin mi 30 vel chu chin hriat lova an la awm avangin zawn mek an ni a. Ram pumah chena in singkhat sanga vel chu luah zui tlak lova a chhiat mai bakah mi singli sangli vel hmun hi hmasawn niin hmun eng emaw zatah darkar 24 chhunga ruah millimetre zanga vel a sur avangin lui lian leh lei min a hluar hle a, inkalpawhna leh kawl phetha pek chhuahna thlengin a khailak nasa hle a ni. India sorkar chuan vawiin khan chhawmdawlna metric ton 12 a thawn bakah chhanchhuah hnathawh tichak turin National Disaster Response chuan Operation Sagar Bandhu hming vawiin thawktu mi 80 vel a tir a. Nimin khan India indo lawnglian INS Vikrant leh INS Udaygiri hmangin mamawh zualpui a lo thawn tawh a ni. Thlawh theihna siam chhuak tulian Airbus in an thlawh theihna A320 ah khawl lam fel lo an hmuh chhuah avangin khawvel puma he thlawh theihna hmangtute chu khawl siam that a nih chhunga chawlh tir rih turin a ngen. Kumin October ni 30 a Mexico leh US inkara thlawh theihna thlawk pakhat Vansanga a thlawh laia pilot thunun a tel lova amah a a birh vak chungchang chhuina kal zelah nizung atanga chakna chhuakin thlawh theihna Lei zawng thununna khawl, Electu, a ti buai thin tih hmuh chhuah a nih avangin khawvel puma Airbus A320 hmangtute hnenah hriattirna Alert Operators Transmission a ti chhuak nghal a ni. Khawvel puma Airbus A320 thlawh theihna leh a tlukpui A318, A319 leh A321 sang ruk vel awm mek chu endik tura hmalak mek a ni a, thlawh theihna thar lam zawkte chu Software hlui hmanga siam that mai theih a nih laiin thlawh theihna upa zual sangkhat velah chuan i la khawl pumpui thlak a ngaih dawn avangin hun a duh deuh tur a ngaih a ni a. Airbus A320 hman uarna hmun US, South America leh Asia leh Europe hmun thenkhatah te chuan thlawh theihna hi thlawk chhuak rih lo tura tih an ni tawh a. India-ah pawh Airbus A320 thlawh theihna za chuang an ding mek a ni. Thailand chhim lama tui lian vanga kar kal ta atanga chhiatna thlengah mi 40 chuang an thi tawh. Disaster Prevention and Mitigation Department chhinchhiah danin Thailand chhim lam province pariatah tui lian vanga thi hi mi 45 an tling tawh a. Songkhla province chu tuarna ber niin mithi 100 an tling tawh a. Chhim lam province 12 chhunga cheng mihring makta duai 3.6 velin harsatna tawk mek anga chhut niin tui lian hian chena in makta duai khat vel a chim tawh a ni. Tun thla chu hnu lamah Thailand chhim lamah hian ruah a sur nasat avangin tui chim chin chu feet riat leh inches hnih velin a san belh tawh a. Thailand indo lawnglian aircraft carrier Chakri Narubet leh helicopter eng emaw zat hmangin chhanchhuah hna thawh mek a ni a. Songkhla province ah hian state of emergency puan mek a ni bawk. Canada, Quebec Province in puipunna hmun leh khawlai hmun ual au a tawngtai rual khapna dan thar a duan chu Assembly ah put luh a ni. Canada, Quebec Province atang rual pawl Coalition Avenir Quebec in Bill 9 an tih mai puipunna hmun zirna in leh khawlai hmun ual au a phalna nei lova tawngtai rualna huaihawt khapna dan hi ningani khan Quebec National Assembly ah put luh a ni a. Sawi ho tura chhawp chhuah tur chauh ni mah se, eptu lam atanga do dahna lian tham a awm dawn lo nia a lan avangin he dan thar duan hi tluang taka pawm theih tur a ngaih a ni. Kum sanghnih sawmpakua khan Quebec Province hian sorkar hna thawk te hnathawhna hmuna sakhaw thuam inbel a lo khap tawh a. Quebec hi Canada a sakhaw intluktlanna, secularism, kalpui vawng ber province niin sorkar Hmun hmaa ei leh in sem chhuahnaah Juda te leh Muslim te ei tur bik a duan kosher leh halal ei leh in tih tlem tuma hmalak chhunzawm a ni dawn nia sawi a ni. Kumin March thla a heroin kg li leh gram 724 man a nih chungchang thubuai chhuina kal zelah Enforcement Directorate in dan lova damdawi supply kaihhnawihah Henry Lalbiakzinga leh a thawhpui Mizo pali te bank account a hrensak. Chief Minister Pu Lalduhoma chu Bharat Scouting Guides hmalakna a thawh that avangin Bharat Scouting Guides chawimawina sang ber Silver Elephant Award hlan a ni. Tun thla ni li atanga West Bengal-a electoral roll en nawn peh puithlakna kal mek kaihhnawihah Election Commission hnuaia booth level officer paliin nunna an chan tawh. Cyclone Ditwah in Ningani atanga a nuai avanga Sri Lanka a chhiatna thlengah vawiin thleng khan mi 120 chuang an thi tawh. Khati zawng ka chanchin thar kan puan theih te chu a ni e.